Ming chu Daniel Lalzuitluanga ani o tununa hian masal mo he kan hmuwa he masal kan ti Tihrawl kan ti kha ani chu amasabera chuan enge katak satana atangkai na ti kan en honga tin masal Marcel ti mo Tihrawl ti han ka soipul reng don Minlo hmeichhia manga chu kan Tihrawl hian tin nge kan siamang ti te po ne no nga chu mi tan chon hei protein ti te po kan hre photo chu nge protein tangkai ne en tin nge na tho dan tak te kha kan en ho do nanga tin kan Marcel hi en tin exercise emo gym te mo en tin nge lok thak le zola kan siamang ti te kan en ho do na ni masa chuan Tihrawl nei tangkai na le poimo na han soi phut te la masabera chuan kan Tihrawl hi enge kan taksa min phuar khom tu berania tin kan chakna omna berani chu apoimo emema shisel na ta ni tin na tho na tan te kan dam kho chhuanan hian apoimo emema ni tin kum alo upat hian abi takin mipa chuan tenghan kum somli te kan lo thleni chuan kan Tihrawl hi kum tel hian kan nei tlem tel tel ani hmeichhia chu nge an kum kha khai khan la no pang le zualanga kum somthum or an mid 40s ate po ni ve tho mai the kha chu nge bimala ain ngate me ma amaro chu kan lo upat zel hen omzia chuan Tihrawl kan nei lo tel tel ani chu wang chu nia mi tam tak po ka hril thina kum upat lampang hian kum upa te hian enge exercise te muscle build te in ma mo zo kan ni thalai te ai chon ka ti thina chan chu kan chakna te alo niam tel tela chu ta chon kan chakna an ti thara kan muscle te an ti thar kha apoi mo ni chu ta chuan enge muscle training enge kan nei thina ni chon kha kan Tihrawl talral tur kha aveng don ani tin kan Tihrawl kan man lo du tuk po hian kan Tihrawl hi kan nei lo thei bok ani chu wan chuan ni tin engi ti thin mo exercise khatal ila thin em nge ni leng thak thaka mu zoi ngoi ang chi kha ni chuan khatiang kha Tihrawl kha i nei don lo ni Tihrawl kan nei lo chuan mihring chu kan chak lo tlang pui ani tin hei Tihrawl enge Thau nei si lo Tihrawl nei bok si lo enge khatiang kha awm ve thei boka tin hei skinny fat kan ti te po mi tam tak in hunga an thawa amaro chu Tihrawl an nei chuang si lo ni an en chuan an cher ve em amaro chu an taksa Thau le Tihrawl omza ta kha ain Minlo ni chu tiang skinny fat kan ti te po chu awm thei o me an lang Thau em chuang lo ani tin tin apoi mo le em chu Tihrawl mo hemi muscle kan nei tampo le hian kan metabolic rate asanga omzia chu muscle kan nei nga po le Thau kan pe theina fat kan loss theina kha asang ani chu apoi mo em ani tin hei tam taka chon bi takin hmeichhia ate ka hriat thina chu mi han gym kalvero te anan tia keipo hian ka tia ka sekang ti ka lau ti hi ka shetam ni ka hriat hi khamom zo ka ni engang pon engang pon train ma la isek chuang lawang I duang ini sek thei chuang lawang ka ti hrin ni chu tiang khop chuan Tihrawl hi voile khata sek mei the ani lawa hetlai Mr Olympia hmeichhia mo uchang ang deuh kha an dream hal ni mei the ama chu ka tiang thleng tur pan dam chungin thok ma lan thleng thei kher lo mei the chu genetic thatak tak te ani hloma chu mi chapa enge enhancement plus nutrition thaber ber kha tianga ti kha an dia chu wang chuan tu ma hi insect don lo engang pon hmeichhia mo gym kal house yang pon ti maula in duang pon insect thei chuang lo nga chan chu kan soi fo thinang khan meichhia chu androgens in nei sang lo ni testosterone kan ti muscle build thei tu mi pa min ti pum pa tu kan ti khai nei ni me ma chu ti ro jon estrogen in nei sang thunga estrogen hi kan muscle ka Tihrawl ange recovery tan kan taksa recovery tan khan apoi mo le tho ni chu wan chon recovery chance kai nei sanga chu ti ro jon muscle building potential kha in nei lutuk lo ani chu ti ro chon hmeichhia chuan enge hei Mipa chuan kan apps te mo kan physics kan muscle te lang thei tur chuan alo bera enge 15% body fat kan omangai ni chu ti rol chuan
ไม่เชื่อเวรจู20% body fatกันในพอยจุดที่อ่ะพอจนกันเอฟสเตปหลังเทตัวนี้จูฟังจนไม่เชื่อค่ะfats hold นวลสีทบกันอันไม่เสร็จข้าหลังมาบีเกมมันนี่มีปลาอินตีข้ากันสวยเละดูอันนี้ที่น่าดดเลี้ยจวนโปรตีนมั่วฮีกันสวยโฟทีนะอินทราโฟทีนังโปรตีนพาวเดอร์เด็กันเตี้ยขัดยังขันเองอมเสียตักฮะกันเอ็นโฮโดนั่นนี่โปรตีนก็ตีเห็นให้มีโปรตีนพาวเดอร์ซัพพลีเมนต์ก็ตีนักเขียนนี่แล้วว่ามารอจูโจกันโจอินาซาเตโมตุยเตโมขัดยังขันโปรตีนนั่นนี่ตาตินให้ห้อยโปรตีนกันตีแต่พอขัดยังขันบ่งหุ่นเตะจังลักชัวอันนี้ตาจู่หวังจู่ตักษาเฮียนตักษาในเรา absorb จู่เงี้ยหัดโหดานตักกันเอ็นโหดนะมันสับเปล่าจวนกันสวยฟูที่นังขันโปรตีนเตะกันหันอินหมกกันหันตาจู่ตาจวนให้ตากันปุ่มขันเราไปตรอยเตียงชวนปุ่มไปตรอยนู่นเตียงขันให้ตากันเงี้ยกันกลินเตียงขันเรา absorb เตียงชวนจู่ชวนกันปุ่มินะเรา metabolize เราไปตรอยเราเทรลรัลขันจู่ตาชวนจู่โปรตีนขันamino acids กันตีค่ะอารมณ์เสียมชวกแต่ทีนั่นนี่จู่ให้ไตโปรตีนพาวเดอร์แต่กันอินะdirect ตะกินกันมาเสละเตียงขันกันที่โชว์ละอาจุกตัลตีนะอันนี้เราเอามาจุกันที่เลยซงค่ะเตียงขันกันโอเชียเทียมเอาซงใส่แต่กันปุ่มขันเราเทรลรัลจู่เทรลรัลจวนamino acids กันตีค่ะอารมณ์เสียมชวกแต่ทีนั่นนี่จวนเองว่าเงี้ยจิมกันกันเองว่าเงี้ยริดแต่กันซอยวักกันตีจวนมัสเซลทันเทนจู่กันมัสเซลไฟเบอร์อันนี้มัสเซลไฟเบอร์เตะคอมไฟเบอร์รังเฮียอันนี้จู่มัสเซลไฟเบอร์จู่ทิลริดซอยคันทิลริดกันซอยคันเราเทร์แต่ทีนั่นนี่เตียงค่ะเงี้ยไฟเบอร์เตะค่ะอินฟลามตาจู่จวนเซลเราเสียมตาจู่มัสเซลกันตีทิโรลกันตีค่ะเรานี่ทำไม่นี่จู่ทิลกันไฟเบอร์กันตีเทร์จู่เสียมชัดเละนั่นจวนเตียนเห็นเสียเทียมเอาซองอินใส่แต่ละมิสติรีเละซีเมนมาโมนี่จู่มิสติรีเละซีเมนจู่เงี้ยกันตีจวนจู่อะมิโนอาซิดกันตีแต่จู่อันนี้จู่จวนอะมิโนอาซิดส่วนเตียงคันมิสติรีนะซีเมนนะพลาสต์ที่ละถ่วมทางคันเตียงคันอะมิโนอาซิดคันอารมณ์ถ่วมทัดทีนั่นนี่จู่กันข้าขัดตั้งคันเชียงไม่ยังอันนี้เองจากเงี้ยโปรตีนที่กันมาโมตีเตตั้มตักออกมาให้broad science กันตีมั่วให้ใจ body building community จนตั้มตักจน true gram per body weight อันติตาจู่กรัมนี่เซลกันริซาตาคันจู่อันนี้เสียจู่กันชุดลกกันให้ true gram per body weight กันตีจวนตัวไหนเห็น example กับ morning weight จวนเคจิสมสรีปลีสมสรีปรุกกันเนี่ยif ไล่ลำปังจวน77 78กัดเลี้ยงจู่กันจิง weight เละกันไล่ลำ weight ที่ไอ้หนังเราตีแต่พอเขาเชียร์ตะโถไหมจู่ตาจวน true gram per body weight broad sense เฮาไงด้านนั้นเนี่ยแต่ละจู่ตาจวนtrue gram มันนี่จวน76กันนี่จวนกรัมซาสมงาปันหิตลก็ยังไงนี่ทิ้งให้ตา scientific evidence ทั้งจวน1 gram per body weight ที่อโตเกเตียนเตียจู่76 กรัมก็อีจวนเงี้ยกตานะชัดโตกันนี่ที่เตะไงด้านออกมาทิ้ง1 กรัมที่เข่งเขลโลปะเงี้ย0.800 กรัม per body weight แต่ปะอโตกันนี่ที่เตะปะอันออกมาจุดที่รวมจวน0.800 กรัมหน่วยลำปังอาคาจู่เองมาอมโลนี่จู่ฟังจวนกันโปรตีนอาคาอาสานังไงนี่จุดตาจวนอามารอจู่กันเสียงคัน misconception ตั้มตักเชียดิกเรากันนี่ชินะให้มีโปรตีนพาวเดอร์เบลล์ให้กันโปรตีนกันรินตัวนี่แหละว่าซาเตอร์ตุยเตกันเองจุมีกันตั้งจนกันชูตั้งตัวน่ะซากันเราจนกรัมสมทุมเบลปกันเราต่อไม่เทอร์ตุยปุ่มทุมกันจนกรัมสมปรุกเวลเตียนจนจูสมลีปรุกเวลกันกับต่อเร่งโดนนี่อันนี้จนจุดตาจนกรัมสมนี่ปังอาเวลอีโปรตีนก็มาโมกันนี้ตินมาโมค่ะเราละไงตาจุดตาจวนตาห้วยโปรตีนพาวเดอร์ค่ะกระเสียมังจุดตาจวนก็มาโมค่ะอารมณ์ซัพพลีเมนต์โดนนี่อันนี้เราว่ารินโรละกันมันกันโปรตีนโซร์สตานกันมันจวนอัตโต
mà cái gì sáng hi chuang isolate tăng chi phê chuan ni hay tu na po cái mà po hay isolate cái manga chu tu na po cái in na chan chu ni le nga ka protein ei za tur cái chuan 1 gram per body weight cái ta chu ta chuan tu na hian hemi hi 45 gram vel tal kha lak lu ngal ka tu mani tiang chuan adang zong abang zong kha chu ka choi mang he ni tin sa din ra pengin kan aya khami tangte tin artui po ka tiang khan atlem bera ni tin pum thum kai ngi ta ani lo chuan a theng tam e ka tu ma som panga thlen chang te pom thoni kha tiang ka protein hetlai whole food mo chu taka tanga ka lak chua kha chuan enge a tha kha thok ni hetlai protein kha a san pa a han in supplement le na po kha angai chuang lo ni chuti ro chuan hetiang protein powder kan ti te hi enge hoi isolate ka manga tiang ti a that vele na chu kha tiang khan enge micronize sa ni ta ti dip sa ni ta kan taksa khan absorb ma ni amaro chu absorption rate mo kan taksai na lo ral chak zonga hian kan muscle building hi kan Tihrawl kan siam chaklo chak theya hian te na awmlo ni an tia chu wang chuan dakar som ni pali chunga I protein mamo za ta kha tlina kha apoimo ani ti kha kan soidua chu da chuan ke po he voina ka supplement na ne nak tu ka protein ka duang tok ke to ni chuan angai to kherlo me the atin zo na le omta veg base mo athai lam protein nge tha ran salam chi reng non vegetarian protein ti hi zona omleta chu ten chon kan soinga kai po plant based hey mizo nutrila kan ti te soya kan ting chi te po kai ma pon kai ve thowa khateng khan beans kan ti te po kai ve tho ni chu ti rol chon hey scientific literature kan en chuan plant based chi reng protein hi kan taksai na alo protein ani zat alo lak lu theina absorption rate hi ania mani hetlai sa kan ti velai kha chon chu wang chuan khoi jok nge thajok plant based nge animal based kan ti chon animal based ang chi hey protein kan ti te sa ar tui a thajok shim a thajok reng don ani ti kha kan soi le du bokani chuan enting nge ani hei hi sing khan kan soi ta Tihrawl la kha kan ti thler tur ani ti kha kan soi ta hei an flavored mga tiang han flavor coffee flavor ang chi te po siam thea unflavored tani kha chuan a tha ni lo chuan flavored nei sa kan nei chuan chang jong kan lo ne man to kha tiang kan tin unflavored thi a calories an hem zo ka tin protein content 1 gram variant asang zo ka ni ti kha kan soi lo kan nak pro hoi isolate ke ya engma sponsorship emo awmlo kumli chung ka ring to chu an rin tak in ga hria khami wanga me khani ti kha kan soi bello kan ni chuan kan soi tura han an lu telen tin nge masel hi kan bil tang ti lai kha kan han soi ho lok tura ni kan nui Minlo phone lok tu na chon ti khan protein in kan taksa tho dan kan lo en ho to ani enting nge china kan seng khan enting nge kan Tihrawl la chu enting nge kan ti thlerang extra kan lak hian enting nge effective swelling kan train thiang ti lai kha kan han soile don ania ama sabera chuan hypertrophy kan tia hypertrophy chu ta kan han repsa weight kan han choya khata khan enge top khok kan taksa poina atlin to lo top khok thlenga kan reps pui theina kha ania chu hypertrophy kan ti chu ni chu ta chuan kan Tihrawl la te kha athler na sa zwalani tian han soi taila ani enting nge hypertrophy chu kan hria tang ti hanin ho han soi taila tian jimai kala emoriti choya ul samte voisom ni reps ling thei ni chuan hypertrophy ani lo ti na ni chu nge ol sam zo ka hril fia dan thin ani amaro chu hypertrophy kan ti chuan ta kan han choya 8 reps vela chuan nge muscle na to 9 ania 10 na chuan taksa khan give up adu to mo khatiang khan 10 11 ania 12 phe chu theilo khan taksa khan
ti trong to ni tiang khan chan chuan full reps pon kan ti thei to lo ni tiang khan a thena chuan 12 a pohan ala ol thei mi thea 12 ba khan 3 reps te po kan la ti bel thei ni 15 thleng ka tiang khan ya amaro chu ka ya chuan ka tiang ol sam taka 15 reps suang emo 20 reps suang emo enge khatianga ri I choi the kha chu hypertrophy ani lo ni chu wang chuan hypertrophy chu enti kan hriat theng khami weight ta kha kan hriat theng ti zona omle ta chu ta chuan 1 rep max kha I test tur ani 1 rep max kan ti chuan voi khat chau mo voi khat ta nge soi fe her thina Minlo hre the mula nge mi zo tong te pom han tam ga tuma ma ro chu har thin khop mai 1 rep max voi khat I choi ri thei ber mo 1 rep max a chon thil dang kha voi khat chan choi le tur pon chak nei nei to lo khami 1 rep max voi le khata I choi ri thei ber kha chu I test tur ani in test tur ani chu I choi ri thei ber entinan kg za lo ni ta se chu I choi ri thei ber tang kha kg za lo ni ta se kg za tang chuan 30% emo 40% emo 50% thingin mo chu advance engineering agent to ti azir te po ina ninga amaro so ngetle ma advance de hlek lo ten tam to a chuan 20% vel kha khami kg za voi khatan 1 rep mix atanga 20% mo kg somriat vel ani chu ka hypertrophy pui thei tur ani chu tiang chuan amaro chu beginner de hlek a chuan tha te kan la nei lo nga khata khan 40% te khami 50% thlok po kha poi lo ani kg za ani chuan 50% in kg somnga kha reps pui tur ani ta ni chu ta chuan alo jang lu tuk the amara chu o kha lo jang lu tuk the te khanang ma po khan khata tang khan isan le the ani chu wan chuan khami kha failure thleng em ti kha en nge tur ni ani lawa khami motion kan taksa ron na dewa aron fatigue ka khata kan chol san ringot ka chuan khata khan muscle thanna awmlo ni amar chu hypertrophy kan tia khan muscle in thler kha anasa zwalani o chuan atot le chuan progressive overload kan tia progressive overload chu omje chu kha hypertrophy kha chu sayang khan heta ka 1 rep max 100 kg tangin 80 ka reps ani ting chuan amaro chu 80 khan kangai reng don lo kar ton thapumin 80 kha ka reps sar don ti na ni lo amaro chu akar le 85 kg kalau reps ling thei to katumang tiang chuan adot akar le 90 kg mo chu progressive overload kan ti khani akar bi te poni the a thlabi yang te poni te amaro chu akar bi khatianga progress sete nei kha a thazo kani kha progressive overload na kha chu ti ro chon ke tiang han kg somriat ta tinga riat nga som kwa nga ti khan kg zani thleng ka ti thei don ti na ni lo ka chakna khan limitation plateau kha a thleng nge do ni chu wang chuan amaro chu khami enge plateau kan thina khan khami atang khan enge ma so le tum na po kha progressive overload ani thoni chu ta chuan enge kan ti ri the kha advance po le ilo gym te po ilo kal rei to po le khami kha han progressive overload na kha asang te chiam lawang amaro the ta beginner stand chon a progress so char the amaro chu hetlai tlema advance lek to tang chon a har sa to ani chu wang chuan amaro chu a thei lo ani lo ke po he tun thlengin progressive overload ti ka tuma ka weight te ka monitor kar tina ka thil ko weight ti te tiang chuan chu enge plateau kan ti akha than thei to lo na enge kan ka tha ina azo to thleng ka thena kha chuan chu ta tak chuan ka diet mo ka calories lak lu ate kha ka en non le thin ani ka calories ti san deu angai em mo kalawin kat lu tu ka fats ka taksa ka lo nei tlem lu tu kem chu chuan ka energy ka chakna te kha apot niam don chu apoimo em ani tin adot lia chuan mut ania ma video te po kan lo sei to apoimo na chu ti hen an soi thina jima kan masel hi kan ti thera amar chu kan mutlain athang thina ni kan anti thina ni chu wang chon khatiang tiang chon chu mystery te khan hetlai amino acids kan ti mystery le cement work kha kan taksa khan thleng to ni chu anti khunange achar mo a cement a concrete kha anti ka nge aron dam kim kan ti chon kan mutlain ani chu wang chon ya mut that poimo kan ti na chan dakar sari ka mutlin lo chon next day atu ka hi ka tan chuan off day ni top me ang pon gym kal chang mela
cái mà cái ru cái discipline nan sim sim yang pon kalchak mai la ikal theilo cái ti thina ni achan chu mut ka kha cái recover tak tak lo chuan ka taksa chak don lawa tin ka masel po hin recover zo lo chuan te khan recovery kha kan ti cheve thein kan recovery Chhia tin mo overtraining kan tiang tluk do khana kena overtraining chung chan de po kan la soing kha tiang kan muscle recovery kha nge ati se the kha khan muscle than lo na kha thlen thei tho ani thlen thei ani chuan adot le chuan calories chung chang khan china pokat calories kai le in te ka ti sang thlang ka tiang khan nge kan Tihrawl siam tu le chuan enga mo chen Thau te mo kan nei te ngai ni chu ta chuan tunlai chuan tunlai tong kam takin body composition ti awma chu body composition ti chu hemi fats gain si lawa mo Thau tel lawa muscle build theina khani chu body recomposition kan ti khani ta masalan gain a Thau an nei bel chuang lo ni amar chu newbies kan ti hei gym kal ti ra te hian mo khami newbies gain kan ti hei tunain pathin wina zara ka genetic potential hi ka theng doing ka se kumli pathian ko ina zara ka workout to chumlo chat lawin kha tiang khan enge kan kha progress kha chumlo chat lawin ka workout to chu wang chon khami in ka ra han ka tan chon body recomposition kha amuang to me the ni hei ka gym ka kaltir ka chon kala se thiam chong la ma chu body composition kha ke ma thenga ni ma sel ka ge na Thau ka pe ani chu ti ro chon eng chening nge kan consistent mo eng chening nge kan tumru ti ang zong zong kan diet kan uluk em ti ate khan sil theng chu tin ka soi china mi kum tam tak nge Jimmy local to muscle gain lawa mo khatiang muscle gain mu to reom lawa fet ilo si lo ni chon ngai o reng ni chuan diet le training kha in enfia le angai ni ti hi mi ka sil dan chin ani chu ta chon chu body recomposition chu te ma advanced tan chon har sa to me thei chu ta chon kan calories te kha kan han ti sana fats te po pai poi ti lo kho pa khatia kan han ti chakha ngai ni tin chakna hi poi mo em ani kan soi tong kan hetlai hypertrophy thleng tur kha chuan kan ti ri na mo intensity kan tia chu intensity chu kan ti ri theizong khani kan ti ri theizong kha asan po le hetlai kan muscle fiber a thler theina kha asang zel ti na ani chu ti rol chon tu ma superhuman kan awmlo kha chuan limitation ron nei don shim ani chuan adot le chuan muscle ibil theina kha genetic mo ipian mang hemi chungchang hi chu nakina por sanin video te pokan na enanga khateng khan ipian mang ina enge muscle build the dan na ati na ni chu teng chon pathian ko ina zara muscle building potential kan ei try ka trip sang si te po hi gym ka kalma tang ho to kan in 8000 ve deu khatiang ke ji som po kala choi main mi an min mun gymcal thini mi min ti ni khateng kan voi khat po gym hi ataka kala mulo ni chu teng khop chuan enge pathian za trips development kan ei sa tin chu ti ro chon he ka arm ate hi tuna chon asia ve view tin ka amaro chu ka train na sat ang hu hian thang le chuang lo ni khatiang khan ke mania thatna kan ne chu hein se thenga Mr Olympia kan ti te po genetically gifted an ni je chu an tak sa peng tin mai kha athang duang du ani khatiang khan chu ti ro chon nge he kan muscle fiber in attach dan ten inga hi Arnold peak bicep pang hi nei ve tum ta po ni le ngang pon ka thei don lo sim sim chan chu he arrange hi azawa tiang khan vetin muscle fiber hetlai hi azaw ma kha pi ka khay ngang pon Arnold the train danang pon train mai la a pi thei don chu ro ngati kan ti jong ka genetic in a chom ve mi lo ni khatiang khan chu ti ro chon kan genetic kan tak sai na aron ken theu kha kan appreciate tu rani tin enge consistency hian genetic Chhia po ane thei ni an ti ni chu tiang chon consistency chu kan ti chuan tumru taka beidong lawa ti trau na kha ania ke ya po chan chon ka genetic hian amil ve lo ni nga han ti rumang chang chi te po ke ma po han hol na ka duang progress se ka mu lo te po nom ve thawa ma ro chu tin khovela enge genetic tra kan ni week laut lema tra ve na deu chu kan ei ani mai the amaro chu teng chon lo be don san tai le chon ka genetic potential ka mu don reng lo ni chu van chon te enge tum tha lawa consistent mo chum lo chat lawa ti tang pe na kha apoi mo ani chu ta chuan muscle growth kan mu don voi khat ka khat
Jimmy kala itol san lea mo itile zuaya khatiang khachuan engma improvement mu in ring su mo tin ei rui hlo te zuk le mom ten em poina kal ko phare mem bi ten rui hlo nen mo azu taya indu bok sekidu bok chu chu in bei se su mo khoi mo zok zok khatha la i lok pui zok ang chu tiang chuan enge kan mesel kan bil du ni chuan kan taksa kan ulu ko ngai kan ei in kan ulu ko ngai kan ni tin nun mo kan lifestyle kan life cycle circadian rhythm kan ti emi hun chu nga kha dan ni khat hun chu nga kan man dan te kha apoi mo ni kan mut that dana te khateng khan thil pakhat chau ani lawa amar chu thil tam takom ni ril ru lampang mo gol in em gol in a triumph enge I gol khana pui chem mo nangma le nangma hanin pu sham theina nem in ti chak theina nangma khani nem khateng te kha in apoi mo em ani tin engwanga khatiang sekdu ngei ni ti te po kha sekdu na chan mo kha thatak ki lo nei lo phei chon kha khan motivation em don lo amar chu chan thil reng reng kan ti du hi chuan kan du mi chon chan hi alo nei tha thina ni chu tiang chuan nge keima po ania chan tam tak ko chu ta chuan ka si sel na te tin nge he ka pian de mana mo tun ma chon poster te ka mu thina mi sek tak tak te he mi sar mizoram te po kan na mi ti tura mo mi nei tur ka nei ve thia ka in da ngai lo amaro chu chu enge thei ve lo nia in nge na la ka ta ka ron suwa tang chuan ka potential ka genetic potential kha ka mu thei chaw ani chu wan chuan enge bul chan that le te po ngai me thei dai ta emo kan ril ruwa emo kan training dana te po khatiang khan kha ni hri phut me se soi tur tam tak oma video dang lia hei ai tam jok muscle build na hrim hi karon soi bel le zel do ni ti kha kan soi du ani Minlo thlir sak avangin ka lawm